Chhangte SULHNU PASALTHA THAWNTHU BUNG-6 ngurte kholal inchunga chuan lalthang vunga chu thin rimin a ang tu na mangliana le anaute chu hlavin an kim ki choi mai lalthang vunga chuan mi khatiza tral thuam fam kim nen in thok chhuak ani a kudruakin mo in ron kir le a engtia a hmu po min ron hmu le ngam nge mo in ni chu le keima nge in lu kha kalak sak ma che u in thlok bo rang ro u ati tu na mangliana te chu zak tak chungin lal ina tang chuan an chuak ta zala an thin po arim ru ve kher mai lal thang vunga chuan upa te hne na chuan tuna chuan chhia khon ngot zonga tok talave arunin kan varun turani ang an nei zong kan chu sak vekanga an lalpa chop son salatan kan mandon nia ti ina in show saku ka tuma in an lalpa thu chu an hnial ngam si lova ngoi rengin an lu an buk ngat loma hei ero an she chiang hle mai lal hleya khotang wal te hian silai an nei to ti le pasal thawai sen takan nei ani ti chu tuna chuan chalate po ngurte khoram chung mun birulaya ommun khwarin an chol ha dam veng to a an tumdan chuan zanlai vela che chwa anril ruk devani amalamin chalahian tlangwal pakhat thruain ngurte khwa chu an lova en thli thlai ru to a arin ai takin an lo in thla da le ngal har salu tuklovin khwa chu an lu the mai a in be sei ru devani chala chuan a thian te hne na chuan kan ti tur chu tu ma shil non kan ngain ka ring lova khale chen kan chunga lal shot tu te chunga phuba kan la don ani a huai sen takin kan che tur ani ang tuma in hlauna thinlung kan nei tur ani lo tam ringot hi chakna ani bik reng lo chu ai chuan ril ru huai sen nei apoi mo zo kani tin hei hi shereng turin ka cha du bok ka che u tuna hian ral kan beidon ani a ama ero chu kan va be tur te hi kan chipui te tho an ni ti hria ula nu naw chunga tu ma in kuthak su ang che u mi pa ngam chu kan in ma chon mai tur ani u chuak le nun rong taka khusak tur ani ngai lo a han ti dapa ti chuan leng len huna pel shet ti in an che chuak ta sanga daya khwa an nga khothlai le te a zanlai vela chuan an che chuak ta a chala chuan tlangwal panga hruain a hmatonga an tanga kulan vathlen chuan ral veng pahnih hi an lo oma lungmuang om fashion hian vaibel zu in an lo ti bara chala chuan anaute hne na chuan in thal fang khan an thin hnu na tak hian kapro ule thom an chwa hau turani lawang a han ti sapa chung ral veng pahnih te chu an lang chiang dun ngang maya pathem to bertan po han ka chelna chi zia zang ani om love zan bo ruak rai kara chuan thal fang hi a han ving fua a chung ral veng pahnih te chu an eudun ngal ora pakhat jok chuan din chwa hi a han tuma ma se thal fang bok chuan a shoka tak aron thil le ta se a khur chur chungin atlu ta thlora chu vele chalate chukul lampan chuan an tlan ngala kul kongka churang takin an hong thwaya an thian dangte po chu an ron lut ve ngal tuama kho chung lampan chuan an inzar phar chho ngal zunga an tumber chu an lalpa mana zolbu ka tlangwal riak atam the angber tha chu ani chutiang tur chuan mun nia an in thena tlangwal pasari vel chu lal in lampanin an chho ngala midang zong chuan zolbuk chu an lo bitum ve thung don ani zanlai ani to a kholai chu are hian are vonga chalate chuan zolbuk lam chu thom dim takin an pan hriawa chet swal an tumlo mel kher mai ngurte khotlangwal te chulung muang fashion mai hian zolbuka chuan an lo nar bor hloma an chunga thina in thla azar ani ti reng an she si lo chalate chuan bo bela an silai an chuang khat ta thup maya thalkeng ho po an in ring far to chala chuan thing noi tel zinga lian thade hlek chula in tlangwal pakhat chu azuk deng dota chuti pa chuan ngurte tlangwal in tho in haidon lomo thoro ule ti in han auzuya tlangwal harwang deuh te chu an ron tho chuak ngal phaka
chu vele silaya puak zui le ngal zota zan boruak re rui mai le mi mudre thep thop to nu a silai han puak ta dur thom chu a ring kher mai thin la thong nangyang maya ngur te tlangwal te chuan ralin an ron run ani ti sha in an silai chu an chu ve ngal thuaya ma se zote ma a sajutlan chhiat tum ang chawan ni achema sa apiang mai chu an thal ngal phok mai si han tlan chhiat na tur reng ombok si lo an tinga na shelo chuan an thian te ruang chu in phen nan an mang ta ringot loma heti lai hian lal in lama po thoma thaviau mai thangvunga mutui lai chu silai ri thoma chuan har ngal zoka rang takin a tho chuak ngala enge thil omzia ti hriat tuma pona a han chuak chia chu sirtlang pui kho tlangwal te chuan an lo rek ngal chota eng khosoi set lovin an hnung khir ngal mola lal thangvunga chuan thinrim tak chung hian tu te nge in ni a lal kani hi in shenange khoi pomin khoi hlek su a han ti tun tu na ma se tlangwal ho chuan lal ina chuan an hruai luta lal nu le an sal ompui te po chu an hnung khir le ta zela tlangwal pakhat chuan thi in du lo chuan thu oi takhan om mai ra u ti na cheu hi kan du hau lavania atula ni ero chuan kuthak cheu hi kan she chuang hlek lo ti in a han wawa lal thangvunga chuan in thil ti poizia hi in la she khopang sailo lal thangvunga kani hi ti in han in show sa a ama man tu te chuan an nu isan vel mai maya lal thangvunga ro hlunei tha chu an la khom zunga khwa pu ala thim viawa mipui ero an chi aina sa to hle thunga kholaya chuan an insul pe zunga mang angle thabarin an rak teng tunga chutiang kara chuan nau pang chapri hom le nu in ngam lova afa te a ko thom chupmun tina a hriat tur ome chala chuan khovar ma nge ya in sa seng thwai chu thazok donin a hria a an ral tha tak te lu le ral thuam te chu an la zunga dai lama anin sa seng ta thwaya chalan alo shil lok to angin lal in lama an thian te po chile dar thahnem tak nen an ron in sa seng ve ngala khwa aron war fel meu chuan ral ho chu an sulhnu bak mu tur om to lo zolbu ka tlangwal riak zong deuh tho chu an that fai deuh vekani ati thei ome chumini zet chu ngurte khotan chuan lungai nani avani te lul em antan van puya chimani hot si a in tin maya chuan lusun chap rong thom hria tur om renga tlangwal tamjok chural kuta an boral ta si aladam om chhun mitlem te chuan thlan an laya an ngui ngai hloma an thian te ruang hlom tu an tang tamai chu an lung po a chelhe inarin om lal thangvunga thinrim lutuk chu alal in chhuata chuan ave ngut renga an mani ron run tu te khatu te an ni ti shelo ma se rin ero anei chiang mai lal hleya pasal tha te bak an ni top lowang an lo in thla da le lutuk chu poi atinge mai tuna zong alo in chuan ve na berle aro pui na ber aro hlutam jok chu achan ta si a khotlangwal thi te ai ma ina ui jok hial o masin arang ral ho chu zui du te ma se andin munin zir tamiao si heklole chumini chuan ruangvel seng hoin an ni leng thaka zanlama ero pasal tha te nen ral an rel ve ta thunga an khwa ron run tu te hi lal hleya pasal tha te nge ni in an hria a phubalak ve nge chu an tum ru kher mai lal thangvunga chuan kan buzola nge min ron lu chhuwa ngam veimo in chhir le tur om mi alovin ka siam don ani bulan chan masa a nukhar na chu kan ti tur ani ve thunge ati ngata pasal tha deng vunga chuan lalpa tuna hian kan che chuak ngal mai do nim niang kan thian te thi sen hian min awa ka om hle theilo top mai a han ti a lal thangvunga chuan ral kai thei chin to phot chu khor chuak vek ula sertlang pui kholam panin in chuak ngal don nya tu ma vadim su ang cheu in tha thei in thatanga in man thei chu salatan in ron man don nya an lalpa nge po kha kol in ron buntir turani ang a han ti muta deng vunga chu wal upa ai ku nganen chuan an chuak ta thwaya zolbuk lampana an kal lain ai ku nga chuan denga
kan lal khana ti mai po ani kan vazuam swalang ti kahlau khop mai mi heti zat kan chan to ani a riru fima in ngai to a hun lai tak zok ni in kashia a han ti a deng vunga ero chuan nang mevin chu tiang thu te isoi tak ni le kan Chhiarnte kha i the ngil tamai em ni kan lal le khotlang tan an nun na hlutak an hlan ani kha an phuba hi kan lak sak nge tura ni don lom ni ati bung deuh muta ai ku nga chuan chang le du lovin angoi santa zoka aril ru ero chuan indu phota hnu vakal mol te u nungdama ronkir le tur in omut po in karing love ati sapa zolbu kan thlenve le deng vunga chuan thu a han soya naktuk war chiana mi paral kai chin zong zong chu sirtlang pui khorun turin kan chuakang inral thuam ne angte inron keng chuak don ania an khwa so kan haldar vekanga kan tha bang zong chu salatan kan kai ho don nia kan Chhiarnte phuba hi kan lak sak nge turani a han ti lung lunga midang chu an lo ngoi thap hloma tun ang din munaral be chu an phur lo tlang hle ni na lang ni e an Chhiarnte enge mozat an chan hlim chhon lai chau ani si a chutiang din muna sirtlang pui khwa varun tumot mai chu adon toi thakin an lalpa po chuan thu a pe ma ni in an sia a ral thuam tha soi tham po an nei meu to lovani si chul hleilawa ma ni lu an vazwar ringot don ti na angani a an phur viau lo po hi an mo om shan love chalate chuan da ya khwa an ngak tlai wara an ra lak sum hon te chu mun khata an da khom nuka lal thu lo chuan in sem ngot an tum lovani pasal tha dar khup thanga chuan khoinge pasal tharam mu ho chuan bo hla te po kan cham ve lovin le ati a heti hian bo hla chu a han cham zui ta nga la nan khwa e ngui sel sulo mingtha laldanga thannan e ar bange khau khu ninglo mu bange lenglo nan chunga e ti in a han cham wanga chuta silai chu an lon rita ul mai le bohla dang an cham zela silai an kap reng boka khowar ma chu khwa an lu athian lawa wangin chulai hmuna chuan khwa an ngak tlai war ta thaka khochung lampo an thoma tha ham kher mai bohla cham thom an hriat vele khan tlangwal ho chu zolbuk lampanin an chua khom zunga zolbuk kota chuan mei pui an chep al hlua silai an ka ve dur renga pale upa ho po an tlai war ve zak mai ani nula ho la in arke ziak an buat saya an buai zan khwa ve zak hloma anei tu mu heksu khumfa mu heksu ti ang main chumizan kher chuan sirtlang pui khomi pui te chu tu ma rengin mutzai an rel theilawani ber mai lal in lama po lal le upa ten pasal tharam mu te chu aro pui thei ang bera hmuah nge tumin ro an lo rel ve mek boka lal hle chuan zan in chuan rammu ho kan ngak tlai war don ani ta bera naktuk zinga ro pui takin kot chwa kan lo hmuak don nia acha in ti emo chule ti pa in a upa te chu a han mel kwal dana a upa te po chuan acha khopalom le ngai dan shan kan nei thei do nem ni ti in an lalpa rem ruat na chu tha an ti thu in an lo chang clear hloma ti chuan pasal tharam mu ho te hmuak tur chuan an thei angin an lo in ruwa man ve ta ngalani atuk zinga leilung alang tan ruai to ti in ram mu ho te chuan warle zualin silai an han kap le ula khwa an lo lut don ta ani ti mi pui te po chuan an she thiam ngal maya pasal tharam mu te hmuak turin kot chwa lama chuan an chim thlata huma nula te po misang lo ho te ban tumin ar ke ziak nen an thok chuak ve boka in to le in mu chak taka in ep tlai war zak an han in mu chia mai chu ari khian an richel chul mai ani nula ho chuan ar ke ziak an ken chu an ban ngal mola lalnu le mi thanu te chuan ar ke ziak aya china te chiwal te chifen te an lo ban ve boka zu lo in tul bor tok la bolo an hlim tak zetani lal hlel chuan a pasal tha te pualin ruai abwat sai sak ta nge a tin an ra lak sum te po chu anin semtlang veka silai ero chu in chan vek thu om hek lo le mi panga velin silai pakhat cheu in chom turin an rel tangota
thi le dar vel ero chu lal le upa ten an in sem ve thunga hemi konga hian tu ma vui mui pu an om love tuna chuan khuang chawi thla alo her chuak le ta sikle sabo ruak a in thla ka a thlasik tan me ka nipui kholum huam te le fur chelaya mau patli thovuk vuk le pason thlung thli te chuan mual an liamin zan lama ni thli far fem far ri kau te le chum mora dong khlek lo tlak ri kar te chu lo in sa seng zo to in hriat tur le hmu tur awang ta bu thatak mai kara lom rual bung tlar thlai te le siali nui ri roi te po chu hriat tur om talo nula le tlangwal te nga fak khuang chawi thla alo her chuak le atin ni thla in a eng moina hlia tu le dip dal tu engma nei lovin sertlang pui khwa chu lungti leng tok le ka moi hian a chhun eng ruya tha eng hnuaya chuan naupang ho chu kholaya an pon to luaya sakei bu kalwa abuzola zan som thum karya ti mai in mi panau pang then khat chu naptol duai in an lo in koi ve zor hloma then khatin sangal siama pa le man lo chang khurum rum boka le chenau pange ro chuan ki nga lu the leka lai ki nga lu the leka ama dar ko chhun cheka an lo ti lo le tira me kaya chim tira me kaya ti in an lo in zui koi ve dia hloma atu amai po chu an lim em vek mai ani chung naupang pon to hlim thom lo ri chel chu kara chuan perpong khuang choi lam ri cher te khuang bai khaw cher le wabak thir cher ri chor te sakhi pachal anurim hong ni om tak ron huk dum te po chuan lungan ti leng vong mai lolam han thiri la tlangram lova bu te chula khunti shat fashanin an eng tuk veka tha eng athiang travel vol boka hlatak thlengin thila mu theiani bu tluk na le sangal e kwak na lo khwar bik lai te hruizam chi berul ei ompong le changkha hruin abo kha luk thlam te thlam vela zamzo par le an thur kung thli in a chem on dial te sontlung pong bo leng ser bukli leite po alang thei vekani chunglam han thli la thlasik kong alo porai maya siruk te le chhoshei vung Chhangte zong zim te po chuan van lai zola tual chai tumin van panga anron in zui thlaya thlasik mashwai chingpirinu la chu khoral ngowa alo sham duta kang tela chu an orol nei chhun chwa in an lo sham lau boka khwang choi thla eng hnuaya meu hian zong leika pui tlang sanga pheng long lo tumri ral le nula puan ta ridap thom te chuan pitar le putar te lung awati leng don chiang tak em zan khat chu thang liani te ina chala chu an then om tlangwal lai kunga nen chuan an leng ve a midang po leng an om ve nuala fiam thu te thoa an nui bor lai chuan tlang aupa aron awa khai naktu ka kan lalpa minga sairam chwa tur ani a akal ve du chu tuk chuan ei khama laltwal zola in nga khom tur ani ti in aron aw ta lau maya tlang aupa aw an han sha chuan lai kunga chuan chala chu kalve chi avani ve thanglia tan beng be tur sai ha in hon that siang kila nui chung hian han ti a chala chuan thian pa katluk lawang che ti pa in thanglia ni chu awa ena an nui dara ti chuan atuk lama sai ram chuak tur nen leng ho ma ila an ti a an in mang tha ta hloma jing ni chuak eng nuam tak kara chuan bom ang pasal tha ho chu lalkot twala chuan an thu ther fuk maya an silai te an tuai hau hloma vaibel zulo mu tur an om meu lo chala le lai kunga po silai nen anon in zui dun ve naka chala hi apalianin a mela lo thabok nen silai puwa an kal nak mai hi chu apa in nula changlo pa ho po in an mudu hle rengani nakina chuan lal hle chulu kapuya chuan alo chuang chhuaka sairam chuak tur te hnena chuan
ole naute-i kha kan kho pasal tha dar khup thanga hovin inram chuak don ani a tluang takin vakal ula inlo hona ka ina inlo loilut pasavek don nia zuthum tak kalo zu kang cheu sai ngau thadeu minron hon don nia tluang takin vakal to u ati a atha liam ta a ti chuan sai ram chuak tur ho chu an kal ta dam dama kot chwa an thlen ve le pasal tha pakhat chuan in lam hoin silai mu om lo chu a han kap dura ti chuan ram lampan chuan an kal dia dia kal chung chuan an ti bar renga heti lai hian an chung lama chuan bong pui hiram lampanin a sham lo lava an ngai a thatang hle a kan van a thadon aniange an ti a an kal sau maya an ria mun tur an thlen ma atangin kong laka chawhme atan ei chi an hmu te chu an dap pa zela sai ram chwa hi chu adana danga chawhme lam in ma khwa via wangai thin sather hlo mai an kap ngai meu lova a chan chu an silai ri khan an ka tum ber sai ati tlan an hlau wangani ni hi le chawhma zet an kal hnu chuan an tumram sai bual ngo an ti mai chu an thleng ta a he ngo hi a cha tha hle maya chhun pachanga pu athim khup thei hialani sa pu an tam viau renga abik takin sai le tumpang pu an tam hle ani hei wang hian an chen om khoshan shana changin pasal tharwal an ron fuan khom thina a chang phei chuan salu in chu in an in ti boy fo thin chonu hervela chuan sai bual ngopui cha lai chu an lo thleng ta renga sahnu chu a chiar hian a chiar dupa korte kama ria buk an suala tlangwal ho chuan ka thok tlem bi kange tiril ruran chunga an han che sang mai chu mu an nuam kher mai thimchhia tak ma in ria buk turte chu an pe fel diama zankhwa atwa tur thingrau pu an chek vum thur mai le zanre ei kham chuan atuk lama an chet dan turte an re lai laya dar khup thanga le chalate chu sai chet na va en fia turin an ruata chawhme zong tur an in ruat boka wal upa za shima chuan hei kan sha theu angin kan umna lai hingur teram wal chin nen a in nai hle to a tun ma tang to in pasal tha sai ram chhuakin an local ve fo to china salu in chu in kan lo in ti boy fo thin ti po sia ila keini po kan film khur tlang deuh don nia enge mothila chuan tu man chian te pun she turani lawang keini chau hi sai ram chua ka kal kan ni arin om lawa boina siam masatua kan tang turani lawa minron ti boy masa an ni ro chuan kan tang ral rai turani ang kholian wal kan ni ngaye ati a an muta hloma zing khowar ma in chala chu athowa tuk chuan tur a boy pui ngala a thoma lai kunga chu aron har ve ngala engti kong ma hian ka tluk don lo chi ani hi mo aron ti ngal bora chala chuan ala ma lom le ka zun chuakin min ti hara khwa awar chep to thoveti in rong ka bol zui tamai lom alo ti wata an tong thom sia in tlangwal ho chu an ron tho sang hloma upa ho an lo tho ve meu chuan tuk chuan po an lo pe fel diam to a tuk chuan ei kham chuan dar khup thanga le chalate chu sai chet na lai vel en fia turin an chuak ta a tlangwal then khatin chawhme an zonga then khatin an ria buk bula luite monga chuan chak ai an khor boka chalate chu sai pel turin an chuak ngala mau pui kara chuan an kal zela sai nu ma chu alo tam khop maya ro pui kara chuan sai tluang hi lam lian tiat zetin alo thlur seng sung maya ni sai chuan thar deuh main mau te chu alo kwai por seng sung maya thui an kalma in sai thom an shetamaya film khur takin an va en thadek deka sai rual pui hi an lo tlano no maya an malok sai buala chuan sai chal ngau se pui mai hi alo ding lua maya chu chuka tumin an tin wanga an pahnih chuan an han in ron thot maya an ka vele chuan a khek ruaya sai rual pui chu an tlan dar ta chum maya an tlan thom chu thlipui tle ang mai na ribuan buana aram hi nin a hing dur maya ni ti chuan a pachal chu an baby ka nile nginan uma an ka pridum dum renga ma se khwa athim don ta a ria buk lam panin an hole tari a zanria te buat sain
tumbu le hrui zik nen chau pu puar takin an ei thei tho mai chhun lama an chau tlang boka zanri ei kham chuan reimeng lovin an muhil ta thuai hloma atuk zinga chuan an sahliam chu beinon le turin an chuaka a hliama nat ema wangin a Chhiarnte pu alo phak pe to lova chalaten an kalsan na atang khan fing ni emo chau akal mana munzol rem tak maupui muna hian alo ding lua maya an thoma hriat vele a hliam kot chu alo in show saku kuka a khek ruai ruaya thom dim takin an ve pheita a mi som velin an han in ron le zot zota chu vele chuan an lam hoin a ron tlan pheita chiam maya mau rop chu aron suleng chum mai an ni ho chu an dar swawa an hnung tola chala chu sai mazon taka dingani awangin aron man chela a ngau kara mau puitel in vozep chuan a hlia hlawa wangin aman talo shama chala chu zoite in mau bulkara chuan atol luta asilaya thun sok soka naingial maya hian a han kap le ngek maya sai chal chu a op tarwai ruai maya chu vele sai chal ruang bula chuan a zuang pheya hlado a cham tawang wang mai le chu nun e atir chemo wai nyang aram wa chuan chu e ke chu e sathang thon nen tlanga e thli ten ka her lia e ti in a han cham tawang wang maya chuta asilai chu a han kap dura chu vele midang te chu an ron tlan phei wata sai chunga chuan ding chungin hlado an han cham ve wangwanga an thoma chuan an thian dang te kha an lo tlan khom thuaya sai pachal ngau sei tak mai an mu chuan an hlim hle a ngau chu a thana samai chi a zashima chuan kan lalpa chu alom don mange chala zara kan hlo tling hlau mai si a han ti a chala ero chuan e chutia ming mera han soitur kani bik love kapadar khupahi akap tu dik tak chu ani e alo ti thuaya dar khup thanga chu atang na hle maya ma se chala chuan anor lui tat mai si a atopa zong atang zo ta bik lova aka anga chuan apum ve tange nge a chala chunga chuan alom rutak zetani a chan po hetiang khopa sai chal hi chu alaka bik hau si lova sai sachan nan chuan rotha an sata tha thi an siama sashang chu lung thutia tiatin an chan hul maya ria buk lama chuan an thiar phei zung zunga an ria buk bula chuan meipui an tu ahlwa maya ta chuan sai sashang chu an vomlut zung zunga sai sa hi ashanin an rewak ngai lova hei hi an ti dan thin rengani sai saphur nan a thenin bom rang ta te bom an ti chu an lo ta mol mola khwa alo tlai lama boruak alo dai chan ti ve le na changlak thar diai mai chunga chochum thar lutuk hai tho lek lek zok an han khor khurum rum maya sai sashang lian pui an han da thur maya el evin an eita hloma an puarin an hlim tlang hle ani bungrukna atop ta e